Tunlai milar boruakah chuan Didi tih hi lar khawp mai a, a hming atang chuan nula hmel tha deuh te pawh a nih hmel a, mahse a ni chiah lo va. Eng boruak nge rawn neih kan tih chuan Didi hi September ni 16 khan man a nei a, an man chhan chu mipat hmeichhiatna kaihhnawih leh dan phal loh thil sual titu pawl din vang a ni deuh ber mai ang chu tawngkam awlsam zawngin maw? A chungchangah hian hmeichhe tam takin hek nan theh lut tawh bawk a, chung zingah chuan a bialnu hlui Casey Ventura pawh a tel ve a ni. Casey Ventura hianin tisa tak leh tisa lo zawng pawhin hemi emotion zawng pawn maw mipat hmeichhiatna hman khaw loh puia tha thawhah khatianga tharum thawh ang zawng te pawn a pu a ni. Hmeichhe tam takin an hekna hi pawngsual kaihhnawih a ni tlangpui a. Sawi tuangin a bialnu hlui Casey Ventura hian in 2018 khanin pawngsual hi a tawh thu a sawi tawh a. Tin, puitling film star ni thin Andrea Indis ka lam dik lo mai thei. Hei pawh hian Didi hian a tih luihna in a party na hmunah khanin mipat hmeichhiatna lam hawi a perform turin a ti lui ni tiin a sawi a. Tin, Derek Lee Caudello Smith an ti a, chu pawh chuan 1997 khanin an party buatsaihah hian damdawi hmanga hrai ruiin a pawngsual nen a sawi bawk a ni. Heng an puhna te hi amah hi chuanin a pha nasa ve viau a, vawi tam tak court ah te pawh an kal fo aniang, hnehna te pawh lo chawng fo mai thei. Mahse hetiang puhna hi a tawh chhunzawm zel takah chuanin September ni 16 khan man a ni ta. A thil tih kaihhnawihah hianin milar tam tak a tuartu dinhmun a ding hin lo tam ngang mai a. Chung chanchin chuan tunlai boruak a luah hneh khawp mai a. Chipchiar zawkin video dang zelah pawh chumi bik chu kan lo ti chhuak zel turah ngai ta ila. Tun tum chu sawihawnna chauh ni ta se. Tin, sawihlawh em em Didi Party an ti ta. Amah party buatsaih huaihawt maw? Chuta thil thleng thin, a ruk an sawi thin, mahse tak tak lo ni si ang te. Tam tak rapthlak deuh deuh te pawh awm nual a ni. Tunlai thalai te chuan English kan chhiar thiam tawh a, kan inchhiar hre zung zung mai thei a. Amaherawh chu remchangah kan channel ah pawh hian lo tihchhuah ve zel kan tum ang a. English a va chhiar lo a tia Mizo tawng a sawi sa. Ngaihthlak mai tur a awm khan entu tan a awlsam ve leh thin a. Chulai chu kan lo tum chho ang a, tuna tan chuan a introduction chauh ni ta se, Didi hi tunge nih pawh kan lo hre lo mai thei ke pawn ka hre lutuk lem lo va. He boruak rawn leng vel atang hian request chu awm a, he mi chungchang hi lo chhui teh a, lo ti ve chhin teh tih khan awm avangin amah hi chu rapper a niin ka hria, a hmel te hi chu ka hmu fawp a, tin Didi party a tel ve ngai lo, kal ngai lo tih te maw, a kal tawh tih te chutiang Justin Bieber tih te khang neuh neuh tu tu te maw hming hrawl pui pui kha rawn lang nawlh nawlh a ni, chung chu vawi leh khatah tam deuh a ti huk lovin tikhanin kan rawn ti. Den den anga tun tum atan chuan thla kan duh tawk ngai intro tak sawn ni phawt se. Kan channel min lo chan sak la, bengvarna channel tih hi bengvarna tih hi bengvarna tih hum mai hmun dangah pawh lo awm tawh mai thei a, amaherawh chu pawi lo tur a ngai la, bengvarna channel hemi hi keimah enkawl lai tho a ni a, amaherawh chu Facebook a bengvarna tih te kha tiang hmun dang dang mi dang kha chuan a inchhunzawm lem lo, hei hi chu a hrang daih a ni tih kha kan sawi bawk a nih chu. Aw duh tawk ang, video dang lo chang leh dawn nia.